tunge ini then ruk na lekha vap tam tok chuan chu lekha bu chu ka chul ta char chara omzia aleita ka phur ta tel tela ka ti ta zela phek ma saber ro tang chuan uluk fe chuan ka bi ta a heti hian alawin zia ka he ka lekha zi hi I chiar thei ni chuan kalom pleang chuti rual chuan maba ko tak ka siam don che wangin in ngai tu ma sale la I thin lung thu lung na chu ka za sakhang chenga karau tha poina kal san to ang che ka tho ka mai zia chu ka tan kai le te te a abul ka tan dolom le hei chen hi min ti boi to a ka lu lo na chuan min zem le ta zo ka hoi wang wang no chuan chu le kha bu te chu ka bi le ta zo ka bin chu lal ro sangi ania unau panin chok kon nia kanau hi mi pa ani thunga mal som tluang ani ka pa hi PWDSD1 ani a kanu e chu ina atul tul tin aum thunga ka pian ve ma chuan zirtir tu ani thina ma se ka pa hian fat en kol that a tha zok mai ti in aban tir ta ani ome ka pa ming ki lal nuna ni in kanu hi zatluangi ani thunga chung hlim thei tak kan ni thin zirna lama hian katluang viu maya posom kan ilai phei chuan top te na kalam ve hi ani aku mai ziak thak le hala ka pa chuan phai lama zir zom turin mintita a pune ya ka zuk zir zom ta ni phe khana chu ka chiar zo ta a ni zan lama ka chu sum sa kanai zo wang chuan cho chum tu chuan chau kalam chu ka pan le te te a ka chiar chun zom chak to hle in ka ngai tu na ranga en thil chiang ela ro sang chu a hian thleng le o chu thil chu ka he chiang chak to tak zet ani hele ka bu ziak tuin ma ba ko tak ka siam don che ati te chu en thil chiang ania o ti te chu ka in zo rul mola ki pon ka le chiang big mio heklo pindan lam chu kapan le ta a le khabu chu kan bi zui le ta a ka zirlai chu ka zo don tarenga mi pa lam reng reng hi ka ngai tu ngai ho lova chu wang tak chun luk takin ka zirlai po ka ti thei pha thina ne result na kin ka taria cho chu mizoram mang turin aizol karon panta a ka ho don hian kanu emo ka pa emo hian min ruai ji mai thina ma se mi chung hian chung karo khalna wangin min ruai thei talawa ma se mi chung hian kanuna thil chin che tla tak mai ka tong ta thungani karon holam chuan chorma mizoram ron ho ve tur tharanen kanin tong ta a ani hi mining lamzir ania kain buve zewin fellowship na te kan kal ho thina ma se kapitam lem lo thara hi lungleya ani thunga mi pamel fel takle in vong fai takani namdang kara kho har lo takin karon ho thei pa ta tangai na man vi wani karon ho nu po chuan phone hian kanin berenga ani po ezola te aron phei ve le zeu thina in bedam ta le lo in huan vak lo chuan maina an tiang hi kan kara chuan alo piang tareng maya ma se ko mura kan le lo wang chuan lung aleng du hleni phe ni na ka chia zo le ta chi a ka ku war chu a phitta a chokala ma chuan ka chu so san le taria sana kan bi zuya ta sari le chan ve lo ri der to mai ru ma lu le do ngai tak chuan in nei pa chuan minong ko ta a minong ko ti la ka in lo ko ta chuan alo ding rang to zo ka ni kan then on pa ne chuan lo ding wang maya lo lu tu ka ti zui ta a ka thil chiar lai chiar zom ka chak to te reng nen o an ron lu tun ta a an naran phit data an naran phit data ke chuan ngaya ka lo nei tu a bara ka khon lem lo inge in du tem yela ka lo ti ban chak thunga
thenom pa pului chuan aw an thian te a ni zan khan kan taxi alo holo lom le kan ngai tu dewa driver la chuan chanchen engma aron sui bok si lova angoi le deuh te ta ti hian a soi chun zoma rangvamul le phunchong vela te khuan ariak nge mani min zum ngai vet puila ka du dewa kan driver thar hi ami zia kan hre ho lova a phone theina tur tak ni po kan lo nei si lova ati chuai ra ya ama han en chuan a beidon belin a lungai bel hle mai in nei tu pa chuan aron tui ni ve a nie zuk tlom ngai mai la du le chaw ta chu ron ei chho mai zok la alo ti zong ve zata pulian ril ro ha dan tur chu ka hre thiam pui hlia chu ti line an driver phone number an driver phone theina po an nei lo chu mak ka ti hle ni han tlom mai sak chu tha hle mai ka thil chiar lai alak lo te reng nen o ka thau thara ka cha chum lai chu ka han off ta a kan zuk zonga ni mai nom ka ti ve ta a alo bel hle mai puloi chuan alo om ngotang petrol te chu kan thun don nia ala ti ta deu dewa petrol lam re engma ka soi der si lawa angai lawang kan ti let ve deu khara an ui buk ui te chi hi kan in te reng nen anin bula kala piang min bo zi le khala anei tu pa kala phur don chu ni le in nei tu pa chuan enge mo la soya tukwer vel uluk fe in ka khara kanin zui chhota a kanin zui chhonu chuan an ina rei lo te awa koile loka kalo nga ka phulo fe chuan karin phul liam ta a ramwamul ko chuan taxi chu kan tok nem phiana mase an taxi chu ala ni lawaniam taxi kan to piang chuan katlan muang deuh thina hi ni mai em kan ti le deuh khar thina ala ni lawani yang eng ma soi lem lawa kan in betlem em mai le hal ramwamul kan pel ter chu nia phunchong lampang kan pan thale ta a ilo rem chang lo chu kavalom em te chu ati vele bo bowa achuang zai lo khar mai bai ka mi phur hian nunga mi te an om da na zir hian bai hi kan khal thin ani deuh maya ani chu atang eu rawa atang eu ti ro chuan atnung la biwa von deuh ro si kut le lamin ka dara ron von le loi bok si ama anga chuang thiapian wang so matin karing ani phunchong kan lu thak chuan khu le aron ti chuak ta mai renga kan dinga ram fe hian kan chuka an bel kul that thata ka chuk ve ta a mel hem ho lo mel fe hian an tia khonge o kan nuna reng po hi o ati zui nang nanga an driver min ber kher la chu kadai ri chi kadai ka le ka buta chi la ka chu ku zo mai nia an driver chu kan han zonga abul lai ina lo om te po kan han zot kual thina chu in bul lai mi te chuan au nan lo hre ho si lo ni min tlai tang kha ading toin ka sia te an lo ti deuh mai mai a then la chuan ni zana ro ding kha ning ka sia ten lo ti ya a le lama chuan awom lo hok lo chung lai chuan motor vei va ka tam em mai a tin taxi phei chu heng tik lai po vei va ani deuh ber mai si bei adong du khar mai kan zon za view pon kan mu chuang de lo enting kan ti dol kan ti ta phong mai a puloi po chu a hoi boi nge mai cha despair chu ka kenga ma se ka kha thiam si lo wa aron ti chu ya ani le ba ki khal thiam em kan ti ya thiam chuang na alo ti le box si boi thak ta ka ni eng ti ji nge ni taxi chu kan ena kham mi ta la rio mai ma zana kan ro phurbula ka taxi mu nge kha a mari yo ni kan en chiang le zula a am hi kan ti khopa ma se ka chiang chuang hau lo ke ri pa hi la kan buai chim fel mai ngai na kan thade si lo bai hi ta hian da ila motor hian chhong mai ang akina ka zula le mai ang ka ti ta i khal thiama mi rin lo pel fe chon min tia
về lồng đàn chú có ngay ăn rèn lé vậy tí ngắt chuồn cái chàng chú tí lại chú gần thà chú ăn rì lật ta lấy mày ăn in áo ăn tàn khom ăn bún chia mà akal te la chú rồi lệ hi ăn tung lâu như vậy cái gì chứ tắc thiên ang mọc chú tí mình cũng khác tắc dễ là rì lấy dễ là chuồn thế thì bận đi mua chú cái này duy thà về này tắc nghe amun azuk khan chuan le ruang hian lo char alo ni pulwe chuan e khai o lal duna ni hi ati chuak phong maya a chek tlaka an driver chu ani nge yang ma se nuna chu anung to der silawa a chunga hian eng thil nge mo thleng le o rong bulami chuan in bel thria tem ni tin minon zo zuya pulwe chuan buang ban char hian kan driver ania ati chuak ta chuti lai tak chuan local thar pakhat hioma chu chuan police ka phone to an rong kal don arom thita midang am ho po chu an phudek suawa ruang la chu am ngai na renga lo khoisan emo lo da san rem si lo soi saklum vi lum ninge hian lang box sia kong thang remlai hi nia kong atang hian azu puk deu na alam thelo chu ni lo pathen khat chuan buang fan ra ya no dom nam anzu pang thim ti hi asiat reng ani abul nayom dan le abula chuan mi emozat an thu thin ti hi ching em ina langa tin akong da chu abel han loi boxi nu pakhat hi lo kala bedsheet hlui ni om tak hian ruang chu arang khu ta ka en ve takna mithi mu nom ka ti chi lava mithi ai ma chu na bulvel chu ka thlek na sama ma ome hetiang mithi sakli apo ni lo thi dam pa nga ya thi ni mon hek lo tual tha ti hriat reng mithi thi sen chu bu bonai ngoi teng de hian min tiom nom lova chu wang chuan ka em rei thei lo ani amun ma chu ka thek na sangang mai rei fe anin chei chu ni phota amun ma pen dan em ma chuan tin zu anin ho emoni o ti tur ani siret dung atam le boka ril tram te reng nen em thil ma ka i chak talo min hong na vio ani ma na kong puya ka chuk chawa kong bulami ina chuan ka thulut tangot maya anni po chuan min lo be em chuang lem lava ngai tuana akal phir chuai to mai ni tuna ka chunga thil theng bek te hi inzom na omang em o ti te chu kalo ngai tu tam mai maya puloi po chu aron tho chho ve luya minot mu chuan mi rom pana police lo thlen ma chu kanom ri angai ni aron ti chuk ta maya ava boi thak ve o beisei lo dan li rani aron ti ya ka thiam viau mai khulai ko thing pui dor om an ti ya kan zuk chol do nem ni rin ai ka ti boi ta che ni in thiam lo mel fe hian atia cha mai ngai na po ka chung bi kho lo ka zui chuak ve ta thing pui dor lian lem lo tak e chok dor ne na in zoma chuan kan in zui lo don ta en thil ma chu ka i cha khau lo ka rial cham te rem nen o borok hi ka zo lo wani thing pui no khat le paratha pakhat chu ka i lui ve shama puloi po chon en vak chu ai chung bik lo mai zial ka zu dun sek ari got mai ni bei sei lo dan do in kan buai shep dor ani hi puloi po chu ai thashun ve me le ya ma se ti ngai na kan sia po ari chung hau sei lo police motor ram khan chuan kan in zui chho ve le ta police oc chuan le te keng chung chuan mi ho chu zo na alo zo kul dan dana rong mo saber tu tala no pam an lo ni le sel box inen rei fe thila zoa achin chi ko nu chuan puloi chu zo na azot ve le ta
cái chuan cái chu kalau có sum thunga minute som ni om vel nuwa chuan kabula aron kal le ta shuya lawan ho to mela motor po hi police hoin an ending ka ngai an tia lalak som the ani chuang lo ka chung te kha chanchin lo shin mela kan driver room hi post mortem tur an tia kan zui mai nge atita a sheom mati mel ve hle mai han nem vak ngai nak hrebo ka hreu big box si lo ania awm renga ale lama chu nan driver ani miu re ani miu mai sia chu rong chu azui ve chu amoi phian loi box si ni eng emo soi chuan katlan santa ka tho huai mai ma se ka thil ton chu choi ti tui chi ani ta ha lo mai chunda so pa khan le chan ve vela chuan in ka thleng ta shama puloi chung te po chanchin ka hril ve thlapa an ui te buk chi la chuan min la bo vele ram tho pe thuk tur hi ka chak thin mai ka le khabute dairy chirlai po chu ka ril ru om ta mang khau lo cái lu cái thằng chuan thil dang lam eng ba phai chu alo om san lova cho cái chak lo em awang chuan cái bul fa ya class kal tur chuan ka chuak ta period khat chu han thu ve ta sama ri ru nuam pon om chung lo ka mi thla thil tam tak alo lang chu ren maya chu wa so ko om nuam thei lo ni ka tin lam chu pan ka tuma step a chun ma filin en kan in tok do na la fi atang chuan ka buwa chu to le mak tak main ka zum bun ve ta mut kha asat ta vak mai le nak takani karin nai tel asat tel maya kai kori te ka zen tari mot maya ka then sak mai chu lam siamin ka pel ta adai tela ka kal hlat tel chuan adai hi thum ka ko zum tam chu kan ena zumbun omna chu kan ti tol dewa alo dur kual pap mai le ka phel thei to mai ni big box si lawa aboi thak tak zeta nei ka ko zum tang hi ka el thina wangin ka kut a zumbun ka bun te reng hi achang chun ka ti chuak le thei thi lawa hi ka bui na ni kan ti na chuan ka lut ta coffee kalama cái don lai tak chuan puloi te ho tur motor chuang taxi chuang chu các mu vui mai le nga la an driver chena tam yel po khan thelo chu ni le ma se an de mom em lo mani driver te omna veng le eng mi ji nge thelo hi zatam manum ve tho kangoi vek ni ber hian ka sia ma se puloi te ka ngai tu lai chuan taxi mul kha kamitla cham zui le hala kha taxi kha o khami jang kha number kalo en lawani apoi zauta class am thu le bo chu nuam ka ti to chung si lawa puloi te nem tu le ka thil chi lai zum tu chuan ka in lam panin ka in khal chuak zui ta bike ka da fel zo nu chuan ka in lam pan masalavin puloi te in lam zo ka pan masa lai lam dar thum arite nge karin ain min lo tam phian mai ka valor ve zup to sia za thelo chuin kalut lui ve ta puloi no pui chun min lo chiu au ve thuaya lom thu te alo soi lu ma he nu hi chu afelania ko san bai cha shuai tu ti taka among hi zang riwa a copy hi atam deuh ti mai ni thilom ziate ka zon ve lu ma se an driver nuna chung te omna an lo shabi der si lo an la buai ri don ani pe hle mai an motor po police lamin an lo la ko sakria malak vak noina po an la shabi lawani erong bol chun lamin hon katuma ti tak min chal ve ta tlat mai zangria min kilpui ngei ro an ti ve tlat mai sia ka dial fe po chuan kanin dial lei thelo chu ni an nu la chun lom thu soidan ati ve lu ma puloi thung chuan lu gan sun te po ni ya
chiết kan tok te pawh ni a hei minom kilpui ve hram te kan chung kua chauh zawngin eng kan nih lo hi tlawmngai ta sa han tlawmngai leh la minang kilpui hram te khai a tih ve chiam awang chuan ke pawh chuan he ni e tin ka aw ve ta ani a rilrua vei dang nei le bet lo zet chuan ka thu ve ta ran ri a cái lúa chân ông chiêu ông thì đầu chuột ăn xuống của hi cắt chiên lâu nghề mấy in lên trên khát ăn chuột thổ nu chuột cái bộ in xịt phải chuột làm in cái lệ tu chuột cái vác hồ về tari à in cái sen chuột cái này đâu sút hiên cái gì à cái lúa thế chuột ăn nó đâu út út mày à ta là gần hông à cái lúa ta bầu ruộng ngay chít anh lệ ta tụ vật cái hông à cái thằng hốc rồi ta rùa mà cái lụt ta cái này cái bộ chiếc lai cái bị nát chuồn lệ alo mặc thay nghề mấy bên tuổi đúng thì sẽ tập hiện phía tất nhiên alo in riêng lệ tổ lối xì à anh nghĩ ông gì bộ sẽ tổ đâu này riêng là mà là khan anh mai riêng lâu lệ khảo vấp khan căn nem nọc à căn chuồn lệ à chúng mình nuôi chiếc thể chụp khan là xì à tú nợ về lép bên tuổi đúng ngày nhớ sẽ thiên phía phải lệ họ làm nào tất nhiên alo in riêng lệ tổ lối bốc xí anh thiếu chiếc nghề một thằng lệ ó chú nó gom đầu làng khăn alo riêng lệ em đi đôn lệ thì chúng có hối ruồi à chú tí lại tắc chuồn cái ba xuyên ông chuồn cái ba cho mình có ông lệ ta lâu thì cái sẽ lệ ta cháu cái là ba chuồn mi về ăn được thom cái sẽ ta à chuồn chuồn là chuồn từ từ chung chuồn in tị huay anh ai lệ đâu này ru một trăm chuồn công ca ru một trăm chuồn ru công ca làm chu cái pan sầu lệ ta ru công ca can hong lệ ta chiết à lệ cái bấy xì cái thì đón nghe cái bấy xì lục thil cái là chun zoom dễ làm